Pasalțha HRANGKAPA bung som pakwana ziak tu AIDS lalom kima chiar tu silal ngai zwali reng puin HRANGKAPA kuthi amu chuan u HRANGKAP kha ikutaki ania alo ti chula ram hnim dam doi ala a hnoi saka uluk tak chuan atuam sakala HRANGKAPA chuan tiang ani chuan hliam chete nei reng po kachak mai don lom le atuam tu ina zir boka alo ti fiama reng pui zak chu asen tran trana nui pa chuan an chum tai taya sakai ruang chu buk thanglam korte chep taka chuan an da khoma lungin an vom hnana tuk thran te an bol pe hnu chuan tuk thran chu an bar ta a mauzol khwa chu an hnai sot ve viau to a mauzol lampan chuan bor tak chuan an kal le talak lak hloma mauzol khwa lampo an lalpa sai renga le upa ho chu tuk thran te an ei kham hnu chuan lal in chhuata chuan an thu thluang duai hloma khwa asang chho to nin boruak po alum chan hle to a ruala chuan tla kala tum lo hmel viau boxi lal sai renga chuan mauzol khwa tuna an kho mun chu thlang fu a in ti hle maya in ti thei tak hian an khwa a thlan fu zia chu a upa ho bula chuan nui hwa chung chuan a soya ani reng la taka mauzol hi tlang choi vel ani a zo thlifim atamin kholuma po thlifim a tho heu renga lu khan po hi pahnih chia a oma a kho thleng an nuamin tuitlan an nei thaboka tuitlan tur hnai te a mun nga lai an nei nge a lal sai renga po hian an kho kaina mun a thang fu hi a in chuan pha ve viau renga khwa atan alo hwal khothar an kaya an lua tak ani renga lalpa sai renga chu upa ho chuan fak derna tel hau lo chuan an lo fak ve mol boka mithar an nei le phei chuan an khwa chu alian ve sotin in zahni chuang an ni ve don der maya chung vel te chu an lo sep ro tui ve le mai boka lal reng lian le akhwa le tuite po chhozong de ungar ngara kal an ni awang chuan an kal sot lo hle maya zanjia chum hun vela chuan HRANGKAPA ria na tur alo hwal lok mun chu an thleng ta sha ma kal tlang ta zel se leng hon ar khwan rwal velin mauzol khwa chu an lu the mai chu an jing na a chu ai chuan zanjia le a en laia thlen kha chazo ka an siat awang chuan zan chu an riak le don ta ani HRANGKAPA te chian ho le rivunga te chu an in mukhom zoka khwa a an thlen chin thu thlen turin lamkal in ti ni se tha an ti a HRANGKAPA chuan ke ka han kalanga kalo let le don ania a han ti a midang po chuan kalo kalang an ti veka rivunga chuan HRANGKAPA hne chuan nang chu kal love ikuta mi puite hi an omani a nangma a anin ngat ani a han ti a chuta chuan lalfapa sai hlira chu ron in rolin thian pakap urivunga soi kha adikani ke ka kalanga tunge min zuyang pahni kan kal chuan tok via ve alo ti a ton loya chuan kalo kal ve ange alo ti wata ti chuan sai hlira le ton loya chu chol muang to lo chuan an kal zui ta para midang ho chuan ria buk te swalin chulai hmuna chuan zan chu an riak le ta a ralveng in da in tui takin chu zan chu an muta bor hloma sai hlira le ton loya po leng hon ar khwan mal chuan lal in chuan thleng dera lal le upa ho pol chu lal ina chuan an lo la om kim chapa lal pa zu chu an lo dom tlang me ka sai hlira chuan apa lal sai reng hne na chuan an kalna chan chin ti le an thlen chin te chu a han shil zunga chung zong an shat nu chuan lalpa chuan a upa te hne na chuan tlang au tir ila kan nula tlang valten ka u te khwa chu zuk chok po awacha em a han ti a upa ho chuan an lalpa ngai to na chak zia chu sia in an chuang hle a an pompui ti sha tak hian an lo bu ngat hloma zinga tlang au chu
au tur chuan an ti a HRANGKAPA le a hruai te ho po buaina le har sat na om lovin jing taka thavin tuk chuan an ei kham chuan phur tak chuan mauzol khwa pan chuan an kal le chan tamap mapa mauzol lama po tlang au chu a au lo to a voina kan khwa lo pem lut te an lo thleng to dona nula tlangwal a the pia ngin lo ma tur ani an phur te chok tur nin lalpa chuan min ngen bok ani ti chuan a au lo lava sai hlira le ton luaya po tuk chuan chu ma taka barin an chian te ron ho mek lam chuan an liam zui vele ta ngala lal reng lian le mi pui te po ram hnuai zan thum zet an ria to wang chuan khwalu vat chu an chak ve to hle a phur tak chuan an kal sau maya phur taka kal zel in mauzol ram chu an lut ta dera sai hlira te chian dun po an ron lang ve ngala rin ai da in an ron kal chaka ding khomwang lovin an kal zom zela korte tuilo omna an thlen chuan tui chu an in khola an chhol hal te chu are songa an thu ha chol ta dia ya chuti lai chuan nula le tlangwal tong nak thom an sheta a HRANGKAPA chu a khisaka nula tlangwal zarwal zet an lo thlen chuan an phur te chu an ron chok nga zunga rei chol lo chuan kalzai chu an rel le ta a an be sei lo le rin lo taka mauzol nula tlangwal ten an ron huak chu an lom hle maya an ni chu kudruakin an kaltir veka an ha dam pha ta hle maya ni avan lai zol don chep ti a chuan kot chwa chu an thleng ta reng maya kot chwa chuan an chola ha dam taka an chol nu chuan kho chung lam pan chuan anin oilut tamup mupa si pui khwa ho chuan mauzol khwa chu an lo soi ai ma in an huliana a khomun a rem nen nuaman ti hle maya lal in lam chu an pana lal in an thlen don chuan lal pa sai renga le lal upa ho chu leika pui do san la changa ron chukin a unau pa ti khwa lo pem chulim takin chibayan buka lal le upa te lal reng lian le a upa te chu lal in leika pui sanga chuan an lon chawa lal pa sai renga chuan leika pui sanga chang chuan ka u lal reng lian te chung kwa le si pui khwa le tui te u vo ina chang hian kan khwa mauzol khwa le tui in ni ta e in khwa si pui khwa in om ang khan lim takin thamwang takin in om don ania he khwa hian mei thai le fasha te a musit ngai lova a chom do zok thina ni musit tu le ti du da tu chu he khwa a hian a om ve thei lovani dikna in ro kan rel tlanga nga milang sar le mire thei in kara du sak bik na a om lawang khwa le tui chani cheu turin du sak na ka hlana cheu engkima in fin chwa po ngai hle ani a han ti a mi pui chuan putan beng dura lalpa sai renga chuan thu an soi le a vo in tlai chu mani khosak in rel a boi thlak don awangin katlangwal te khan ka se patwai pakhat kha han keu thu ula kan u naw thar te lom nan tlangin zanria kan ei hodon nia han ti a mi pui chuan putan lo beng dura an au chul boka lal upamin biak changa chuan ka vok pasu hnakin ka do ve boke a han ti chuan mi pui te chu an hlim hle maya lalpa sai renga chuan nula le tlangwal te u fatu tur le kan u naw thar te an omna in tur sem turin in siam ula kan u naw thar te hi an chung kwa milin inin lo saksaka khan han om tir ta che u a han ti a valu pa sat lian chuan rem chu an ruat zunga fatu tur te chu kal shanghalin nula tlangwal te chuan an ti tur theu chu an ti ngal zunga chung korwal de chu in lian dewa an da a nula tlangwal te chuan phur tak hian an ti tur chu ti in tlin tak chuan an ti zunga pem thar te po chuan in le lo sak chop ngai lova an lo sak diam te chu an lom tak zeta nuaman ti in an hlim tak zeta ni
fatu ho po phur taka chi sok sokin sial sa chu an chhum nam rum rum to a ni suk chen ani meu chuan an fatu te pol chuan roi chu an pe ta der maya tlang aw lo avin ruai akil thei to e ti chuan a aw lo lava mi puite chuan lalmual zol lampanin ruai ro pui tak chu an ki zata a puar el e chuan ruai chu an kil hloma HRANGKAPA po ruai te ei zo chuan in lama a hota a ina thlen chuan anu le apa chu an lo lom hle a apa chuan lo befatin valte twang taka in lo thleng chu kavan lom em alo ti a HRANGKAPA chuan kapa enge ilo an ilo tha em ati boka HRANGKAPA nu chuan valte ipa po adam khopasin ngai to om ani lovania alo ti khala HRANGKAPA chu a intify zunga thutha dam pal chuan an chung kwa te chuan an ti mal mala HRANGKAPA po mundanga chuak lovin zante alo rei chuan zolbuk lampanin akal chuak veta a zolbuk a thlen chuan tlangwal chen khatte chu lo om to in rivunga po alo om to a bidang po an ron thleng khom chaka an kim hnu chuan valu pa sadlian chu ron ding chhuakin si pui khwa atanga ron pem zolbuk ron kai thar te chunga chuan zolbuk in kai shwaina le zolbuk kai thar mi som panga zetin zolbuk an ron kai ngalte an khwa an pun bel tak awanga lom thu te soi pa chuan fuina thu te asoya asoi zo chuan mut zai chu an rel ta a khwa alo var chuan HRANGKAPA te thian ho chu tho phakin lo lam achul to nen tuk chuan tur bu fai kengin lo lama an liam hal sanga in lom tonin an tha achak lom boka thlam te chu an in sak zo pui thwai hloma bu tu don chuan an thian dang te lom kwalin an thian ho chu lom chak tak an lo tam nen lengi te nen chuan bu chu an tu ta so maya nuam po an ti in an hlim thei hle nge a HRANGKAPA chuan Pasalțha rivunga chu an thlo ma atang chuan chin khat mun asa thlak ve a pem thar te tan chuan lo wa zau deuh ho chuan an lo atang chuan an sa thlak ve zel boka pem thar chung ko ho po an lomin si pui reng an ngai to bik rawa HRANGKAPA bu an tu don mi chuan thingpui te u naw le lalfa pa sai lira te chuan kalve an tuma thingpui te chung kwa po in thar a om to in zanri an ei kham chuan thingpui chuan apa lal reng lian hne na chuan atuk lama HRANGKAPA te bu tu na a kalve chu a handila lal reng lian chuan e khai indu phot chuan vatel ve to u that chebi khan om lo ula nung chang moi takin in om don ania a han ti chuan thingpui te u naw chu an lom hle maya zana lo rei chuan atuk lama HRANGKAPA te lo lama fe tur chuan tui takin an muhil ta seka khwa alo var chuan thingpui te u naw po ma taka thovin tui an choi zunga an choi zo chuan e an re ngal soka tuk chuan an pe chuan tuk chuan chu an e ngala lal reng lian chuan chemte vo in i fe tur chu i phurya win ka sia a han ti fiam zuka reng pui zak chu a sen chana nui var pa chuan kapa hi a iti za thak e mai phurna tur om chuang lo a han ti a lal nurin pui chuan chemte i pa hian a fiam mai chi ani kha a han ti a an nui hak khak hloma tuk chuan chu par takin an bara an ei kham chuan chaw te fun fe tur chuan an in siam soka an in siam zo chuan sai hlira chu aron lang hala e in lo in pe diam to ani mo a han ti a thingpui chuan oh hey kan in siam zo cha ani alo ti a sai hlira chuan kapa vo in chu thingpui te u naw ka juk fe pui ve ange a han ti a lal reng lian na chuan ole chukal to u alo ti nem duaya ina chang chuan an chuak ta ngala
kot chu an thlen chuan HRANGKAPA te thian ho chu an lo kim der to a siam thangi chuan u thingpui in lo fe ve don ani mo in lo kal thei chu kavalom em alo ti chu la thingpui chuan kan kal lo ngam nang avawin min vo chuak ani ber hi a han ti a an nui ham hama rengpui mit le HRANGKAPA mit chu in holo ti sha takhian an in mel rala kap za vale thingpui po an bang bik lo lom tur dang te an lo thlen kim chuan tlangwal ho chafun te chu lom nu te chuan an ema chuan an phur saka lim tak chuan lo lampan chuan an kal ta dal dala lo an thlen chuan thlam sak thar nuam taka chuan thu cholin thlam nam thlak zau he khoka chuan nula ho chu an thu thluang diai hloma an thu thal chol lai chuan HRANGKAPA te thian ho chu vaw korte ami tui vo thatak mai choi tur chuan mau lian thazet zet kengin an kal ngala an lo let le chuan tui te chuan in khol khola bu chi al chuan fang ma le don fo mazil chi te chu an pola an ipte puya bu chi chu akpuar langin bu tu tul chuan thlam atangin an chuak ta a lo mong lam an thlen chuan an bung chan ta ngala HRANGKAPA bula rengpui chu abung ve a thingpui kap zawa deng chua male siam thangi te chu inkar thlakin an bung ve boka midang po lengi te ne chuan inkar thlakin lim tak chuan bu chu an tu a rengpui te u naw chu lalfanu na thok ngai lo ni a an ngai kha an ni a an jin a in na tho an theya an zei thar mai bok nen nula dang ho chuan an ngai san pha zwal sawa koman nuamin an zai dam boka an nel sar hloma choma don an bun meu chuan an lo tu zau hle to maya HRANGKAPA chuan khai chun chol po kan lo theng hil don lom le ti ru thlam lami panang u a han ti a ni po 11 lai zol lo hi an han ti ve na a HRANGKAPA chuan na tho zo tak tak a om love ti in thlam lam chu apan ta daya midang po chuan shethiamin an zui ve ta ngala thlam an pan na a chuan HRANGKAPA chuan rengpui ka vai mim tu hi a to thato asin ala rei lo nen a han ti a rengpui chuan ani hi ka ei ve lo vai a han ti fiama HRANGKAPA chuan midang shat phak lo hian I ei du chuan kan ina iron om anga yang a han ti fiama rengpui la chu a sen chan chan maya kalo om I phal chuan kalo om emang a han ti a an dui dun hak khaka an thian te chuan rengpui le HRANGKAPA chu in me hi an ti hle maya an mel that dun ba ka an pian nal dun bok nen thingpui pol chuan anaw chu a thik chep thin reng ani thlam an thlen chuan rengpui chuan HRANGKAPA sare pai chu a phor chuak ngal mola a silfai a chum ta bara a chum min chuan chun cho chu an fak tlang ta a sai sarep nen chun cho puar taka an fak nu chuan reilo te an han chumuanga bu tu tur chuan an thole ta sanga an chak tlang boka mei che hola na thok thangan lo ni nen zanja chum hun bora chuan an tu zo ta der maya rin ai taka an zo ma awang chuan HRANGKAPA chu alom hle maya a thenin in lam chu me atan toy direct te chu an la a an in ti fel zo chuan in lam pan chuan an hotlang ta dal dala kong tluan chuan an nui hi ani a ni suk chen ani chuan kot chwa chu an thleng ta a reipo chol lovin an kal le ta ngala rengpui te u naw chuan zana leng turin HRANGKAPA te thian ho chu an soma HRANGKAPA te chuan an len tur thu in an changa khwa an lu chuan HRANGKAPA chuan lom thu shilin mani in lam cheu chu an pan ta ngala rengpui te po in an thlen chuan lal nurin pui chuan a fa te churin ai an lo thlen ma wang chuan alom hle a alo besom chula thingpui chuan kanu zan in chu HRANGKAPA te thian ho lenga kan soma apoyem a han ti a apoi love an lo leng du lo kan lo ti viau zo ka sin alo ti a
anin bol fai sok soka anu rong bol chu an pui ve ta nga la HRANGKAPA po ina thlen chuan a hlim ho ve hle a reng pui ne ni le nga hun an man ba ka a ve em mai tham sak le bu tu a zo ta ka chuan a thoveng ve hwaya a pa chuan valte vo in chu iwa hlim om ve bu chu in tu zo theya mo a lo ti a HRANGKAPA chuan o zo theye ka pa ka hlim khop mai khonge ka nu hi akal ati som zata inu chu dar pui te in akal to ka ni kha chu avalom om ve o ati lai chuan anu po in chung alo lut ve nga la zanria tian ei kham chuan HRANGKAPA chuan a hmabak chakarin anu in puan thar ata sak nge chu veng chhuakin zolbuk lam apan ta nga la zolbu ka thlen chuan tu vak ma an la thleng lova val upa chat lian chu lo thleng to in e kha iwa ma ve a han ti a sad lian chuan zanja kan e kham ma a chwalam ka ma tamai ani hi alo ti a HRANGKAPA chuan usat lian thil ka ngai tu a enge ingai ve dan te ni ang kan khotlak lama lui lian thave tak tuirini a oma chak vak vak lo tan po chamakal po atling kher lawanga rulei in tinin tel khat cheu thoila mei thai te chu kep ta mai la sangatlang wa khi ani ka chak ni lo lam kan ol rem chan lai alo ni nen a han ti a chuti lai chuan a thian te lo thlengin usat lian lo ngai to chin la kan soi le don nia ti in sat lian a chuan ole ati chuan a thian te nen chuan reng pui te in lam chu an pan ta nga la deng chua ma chuan konga an kal lai chuan thian te u min che thiam ula zan in chu siam thangi te in lam loi lu ka dur riau mai ka ti kal turin kalo in ti to bok nen a han ti a thian te chuan an che thiam pui na ngiang maya HRANGKAPA chuan an len masak chuma lal chunga mi zia khashiranin lal fapa sai hira hna chuan e khai chan pahlir deng chua ma ama chawat la tir bik chu katan pu anwam lo ve nangin izui mai do nem niang a han ti a sai hlira le HRANGKAPA chuan thil om zia an chiat awangin sai hlira chuan e ni e chian pa chua ma hian noksak min ti don lo te chuan ma ni farnu te bula ta ve le ngot ai chuan anuam zuma ang chu alo ti a an han nui deuh ham hama deng chua ma le sai hlira po siam thangi te in lampan chuan an liam ve ta nga la HRANGKAPA le a chan te pani po chu reng pui te in lampan chuan an liam ve ta a reng pui te in an va thlen chuan lu an han di la reng pui chuan lo lu ro u ti pa chuan HRANGKAPA te thian ho chu in chunga chuan an lut nga la lalpa reng lian na chuan odam dap hian e nangni in ni mo lo leng ro u khai alo ti vara thut mun te an rem hnu chuan lal reng lian na chuan vo in bu tu te in zo theya alom om hle mai kan fa te local ve chuan anti boy zek lo che umo alo ti a HRANGKAPA chuan ching pui te u nau chu chuang tak mai hian an ni u nau zet chu lal fanu an ni po shat lo ka ti kan lom nu dang te ai pon an zam a tha alom ati a reng pui nu pirin pui chuan e khai mai maya ti chuan midang sha ta ti in soi riau ria wange keini fanu te zongin tu an kluk phalwang a han ti a ton loya chuan kapi HRANGKAPA soi kha adikalom an ni u nau zet chu lom nu dang te pon an chuang viau asin alo ti ve boka chutiang thu an soi lai chuan pa ho in leng tur chu ron lutin HRANGKAPA te thian ho chuan thutna an lo kiana pon lu ka puya zo thli fim don pa a in kom turin reng pui te u nau nen chuan an chuak ta daya deng chua ma te thian dun po siam thangi te ina chuan an thu khara an thlen chuan lal chunga le a thian te pahni chu an lo thu khur to a lal chunga chuan siam thangi chu in ti nei tu tak hian
deng chua ma te lu nu chuan a thut nai nga la in soi thei tak chuan a ti zuwa zuwa siam thangi tan biak chiat a moi lova chu chulal chunga chuan a du ve tur chuan angai mia maya deng chua ma le siam thangi chu in holo ti sha tak hian an in mit sir ral ringa siam thangi chuan u sai hlir vu in kha in ha em ke chu ka chaw ve deuh ka ti a han ti a sai hlir chuan chaw lo ve ni e in chawang mi parwal zinga in bung box si a ni sa po chaw pui thamalom alo ti a siam thangi chuan deng chua ma hne na chuan u chuam in chan dun phan lo thu hnai ve ula a han ti a lal chunga chuan an mit meile che ziama alo thik to ro pui nen alum lum nen chuan alo ti hluka lal fapa sai hlir om lo phei se chuan upamin fapa ni la chuangin deng chua ma chu ati thin jim nge ang le siam thangi chuan thil om dan chu shethiamin nula alo tanafam chuan ti dang chu alo vor ngal thuaya lal chunga chu a man ro pui si na a thok ngai si lo nula tan han biak chiat chu amoi si lo aning thei em maya deng chua ma chuan lal chunga kho sajia chu alo ngai thei lo na samaya ma se aya u ani awang chuan nula in len na te ani awang chuan eng ma chu atilang lova shangka pate thian ho chu hlim takin an in koma kap za vale ching pui po in holo ti sha tak hian chudunin an nui le kar thina shangka pale reng pui po kutan in el sakpa nia pa reng pui chuan a chung ten shangka panen an in kar chu an sheru keu to ti sha in an hau lo le shangka pa du lo na engma an soi lo chuan ati hlim em a an ngoi deuh diak lai chuan ton loi chuan ma riak ten len rual zinga keizong arang ka vai ruaye lengi run kai zai railway to lo hian zolbu ka chamang ka zal nuame fiam thu chuan a han ti a shangka pa chuan thian pa nakzana vengthlang lam kan shu don kha a han ti chuan an nui dir char hloma lim taka an in kom lai chuan ara lo khwang ta al ala khamlo tak le in thalel tak chung chuan mangcha ti achul le ta si a shangka pale a chan te pahni po chu zolbuk lampan chuan an liam zui ve ta nga la deng chua ma te po ara lo khwan chuan chin zai an rel ve ta a lal chunga te chu an ho san ta a an ho hnu chuan lal chunga chuan deng chua ma kha email na salutuk katan po za thlak ati a siam thangi chuan uchung kan inkara engi om midang lo leng te hi ilo ngai theilo zel le nga la nula kan ni a keini tan tu ma biak chat chi ani hleinem a han ti a lal chunga chuan hei chen kalo leng to a deng chua ma lo len hnu hian email dana dang ka ti reng ani ati a chan te hne na chuan ho ang u a han ti a an ho ta nga la shangka pate zolbuk an thlen chuan deng chua ma le sai hlir rapot chu an ron lut ve nga la val upa sat lian chu lo dingin mau zol val rol te u kan pasal cha shangka pan a len chua ma khan khotlang hwa pin in ti hlimna ni pa fomin rotna kabula aron thlena val upa ho nen kan lo soi hova ti mi takni in kan sia a lal hne na thlen cha in kan lo sia a chu hei hi ani kan khwa in kan la ti ngai reng lo khodang po in an ti kan la siat lo tuirini luya sanghatlak vuak aron soiluta hei hi cha kan titlangem a han ti a tlangwal rol te chu an han ngoi deuh wanga pakhat chuan ke chu ka chak zong takani a han ti a midang po chu an lo phur tlang em a an rem titlang ti a siat chuan val upa sat lian chuan naktuk zinga lal hne na kan thlenang nga a han ti a val rwal te chuan kut an han beng dara val upa sat lian chuan ole zante a rei to a mutlam inhayang u o a han ti chuan mauzol val rwal te chu thu oi takin mutna an pha a
tui tak chuan an mu hil tlang ta a bung som pakwana a top ta e